Pawnto Rual thon thu Pawnto Jenny Laram Heti Kumsom Pakhat Class 4 Roll number 16 Little Light School Puntharveng Man lai hian unaw pathum hi an oma ma se anin hmanga ilo unaw ema a uber phei chu asol ema a unaw te hi a hau vak zela anhuwa chuan anaw ber chu adam lo ta vak maya anhuwa chuan damdo ina te a angai ta hiala annu le pa te anriru a ha ema adam lo na chu an sa tel maya anun na chuan atlin talawa athi pha ta ani azirtir unaw in mangai poimo azia Pawnto Rual thon thu Pawnto lalming mona kelkang cholnia in khom lo poizia man lai hian kho pakata hian nau pang hi a oma aming chitluanga ani in khom that che ema cholnia te hian anwele paten in khom ro anti te hian a in khom pailo ema cholnia te hian athian te ho nen baikin an leng thina nikhat chu in khom lo chuan athian ten lengang antia ti chuan an leng ta a luang chu van doi thlak takin bike a chuan a accident palta a ti chuan thita ani azirtir in khom lo poizia